Hei kan VC ten khawchhung kawng an ti fai hei hemi road te hi hei ahh RMES te a awm a field kawng te a ni kan field nih chhun kawng te a ni a kan football field playground chuan he kawng hi ihh tun hma forest ranch kawng kha a ni bawk a kawng pawimawh deuh mai a ni a chuan veng chung kan naupan lai a aw ka thianpa Rammuana Muana te Vala te ho hmangaih zuala ma zuala te Martana te hmangaih kima te Masnanga te Zohminga te Zarsona te Thianghlima te ho ehh nena kan tual chaina lai kha Maheri te Ami te ho nena kan tual chaina lai kha ihh enge a theih theih video kan tum dawn a ni hnim viau tawh maithei a amaherawhchu theih ang ang a video kan tum dawn a ni vawin hei kan kal mek e umm helai vel hi aw Pu Zohmingliana te colony deuh a ni a hei tlem in Pu Thangchungnunga an thlang deuh a kawng thlang lamah a ni hei Pu Zohmingliana Pu Pu Zodua te colony deuh a ni umm Mazoa Mazoa gawr gar tah hian a lo awm a Mazoa gar umm umm le le le. Awle hei hei hi RMS kawng RMS tum hma eu tlang kha a ni a hei ka thianpa Rammuana a lo request a kan kan han phei lawk dawn hei hi ih forest kawng phei zel kha a ni a ah forest kawng phei zel kha a ni a hei hi. Putial hei a in kha a ni a umm tunah hian ungur ten nufa pa te an awm ding kan hria ang khawsa ding kan hria a hei pawh hei a in kha lunglen thlak hle mai lunglen thlak hle mai hetiang kan naupan laiin kan tual chaina lai vel a ni a umm a lo la hei. Hetah hian u Lalhmuna te u Lalhmuna te nu te an awm a nu leh pa te an chhungkaw umm helaiah hian ihh umm aw hei VC te an lo ti fai vek a kal a nuam ta hle mai umm umm tah hian kawng kal thla ruak tawh a kan naupang lai chuan helaiah hian mihring kalna bak a awm lo va. Mahse tunah chuan hei kawng motor kal theih in a awm tawh a amaherawhchu chu hei kawng an kal kawng a zau chinah hian mihring an khawsa vak ta lo va ah in a tlem khawp tawh mai a amaherawhchu chu kan han hei ka thianpa Rammuana ten helai an inhmun vel te hi min lo video sak rawn te kan han video lawk dawn a ni hei hi thianpa ramhmun rammuana te inhmun kha a ni a umm thianpa rammuana te inhmun a piah chuan pu zawnga te ehh pu thanhranga te ehh an awm a aw pu thanhranga anih chu ehh helai hian hei hei forest ranch kha a ni a forest ranch kha a ni a umm helai vel bawr hi hei thing a lo puitling vek tawh a kan naupan lai chuan a dar vek a eh thing hian a te a tunah chuan thing a lo puitling vek tawh a eh hriat theih nen chu maw umm tah hian eh. Damdawi in pan thlakna a nia umm umm khi lai khi pawh hei te in kha kan chhuk thlakna kha a nia chuan helai hian tun hma chuan ehh pu Lianchhawna te an awm a tah hian pu Chhawnzau te an awm a chuan pu Thanhranga in piahah hian. Ih Pu Thangteliaia kan naupan laiin a awm a, eh Pu Siamliana te pa Pu Thangteliaia. Chuan a piah leh ah hian ah Pu Biaksanga Pu Valrina pa te an awm a, umm awle awle helaiah hian U Nguril te u ah umm umm hei an lo chho mek a. Ih awle awle an lo ania hei ungur maw ram muana muana kha ten an lo request a ih helai ram vel hi lo video ten te maw kan tih sak dawn ni hi ka hmu duh tia a lungleng viau ang hei in hmel an hmu ang maw aw lungleng hei ungur te kha. Umm utlani te kha heta hi aw aw muana in alo request a e kan ti har ih ka hman lawk theih lo maw umm hei ih ka chu thianpa aw thianpa ram muana te inhmun kha a ni a tunah hian ne ka hriat danin. Ih a kal chho zel a khu kuri sang te thin nu maw pa mawi te khan a lei ni lo maw aw aw umm heti bak hi chuan ah kan kal tawh lo mek a enge thing a lian tawh a a thlir tak tak theih lo a helai hi forest range chhung kha ah bawr vel kha a ni a thing a lo puitling vek tawh a umm. Tilai khian a hmasa berah khian Pu Nghaka te in a awm a, tun hmain chuan ih a piah ih U Rama te khan awm a, chuan a chhakah khitah a ro quarter kha awm a, a piah Pu Hmingmawi te khan awm thin a, aw chuan ih chuan a chu ah Pu Sela te pawh khan awm a, chuan. Hei eh ka thianpa in lo request a kan han video lawk a ni e. Forest range hlui pheina kha a ni a hei a hnim vek tawh a kan phei tawh lo mai ang a a hriat thiam theih tawh na chin ah kha a range huam chhung vel te ih a ram vel te kan ti lang tawh a chuan aw hei Pu Haia in kha a ni a ih lunglen thlak hle mai kan tet lai kan tual chaina lai vel kha umm hei VC ten an lo ti fai vek tawh a umm a kal pawh a nuam e mihring chet tlatna lai vel kawng chu inkal pawhna lai chu hei mahni deuh khan an ti fai vek tawh a awle awle. Aw khilai khi eu tlang kan tih kha a ni a ih chuan tunah chuan english medium aw english school ah hmunah a awm tawh a ih udi te school ah. School naupang te leh. Helaiah hian tun hma chuan ehh duty post a awm thin a hei an lo lai dar tawh a chuan hei sipai camp chhung a ni a helaiah hian chhak te ah hian volleyball court kha a awm thin a umm chuan hei hemi road hi ih an langar panna kha a ni a an chawchhumna helaiah hian ih sakawr in a awm thin a ni helai hmunah hian. Hei school ah an lo hmang tawh a mawi hle naupang an lo nalh hle Helai hian aw eu quarter chhakah hian a awm a LDA quarter ni awm helai hi sipai camp helai hian duty post kan sawi tawh kha a awm thin hei sipai camp a ni a umm. Helai chhak lawkah khian volleyball court a awm chuan a chhakah khan ih eng nge court ah in hrang hrang ih awm thin a le le fel lutuk a fel lutuk a e han fel em em hmeltha em em. Hei an langar pan theih a hei sikul kawt vel an lo ti fai a naupangin an fel hle an hmel tha hlawm hle then umm umm an lo pan phei na chu a nia. Hetah hian quarter pan chhoh na hi. Va fel ve.